puvuana thla ziak tu Bobby Koilam ral le lama khuang ritleng tleng chuan karil ru ati hreom zual hle mai kan lo min wa pui tur khan lo som lo ni ila khatiang thil kha kan tong mi alo tur ti in ka ngai tu a ka room tuk ver hongin ka dak chuak wang January thalai hol vela ni a zan lama chuan khuwa po ala vot vin viau maya ma se karil ru ipik lu tu ka wangin thlifim don ka du si a vot hle ma se tuk ver chu ka hong lui ram thla eng rui te chuan engemoti tak hian danglam na riau anei tlata hriat na kaneya min hip na mak danglam riau anei tlata ni karil ru a hre oma ka ngai tu ana akal kual na sa hle chutia pon lam ka thlir reng lai chuan kan huan mong lama thil che chuan ka mita la ngal chat ka en chian chuan papa khathian kan huan monga pal ban chu akut khing khathian a phoi ngau maya pal banatan hian thing se e phel kan manga leya thuk taka kan phun ve wangin kut khing khat ngota phoi thei tur chuan pachak tak ni ngei angayang palte chu atlumi a box si lo chu makka ti khop maya kong kapuya chuakin huan mong lampan chuan ka kal ngal ka zuk thlen chuan huan palpo chu engma in phoi lo om mi a chuang lo kami mu pa khan kut khing khat ngot khan a phoi phei ngau kha ani si a pal chu kan en pheidan dana chumi nuwa chuan in lampanin ka chhole a ka hnung lama chuan puvuana ka boy somlaya ana tua room tri ati ari angkha ka hreta tlat mai rang takale hoiwatin ka zu en thuaya ma se ka hnung lama emo ka che vela chuan tu ma mu turan omlo karil ruwa puvuana che chual ni a kanin boy som dan te chu haron thar uaya ka mitthla ina mungal zut bok zaipui kamal le ka chon vel kha amu chu mai engtin chi angemo a om ti trok in puvuana chu a then le chak thina kan lo wana kan thingki pakhatina dela adel tu alian ve bok nen angal le amal pui vel chu mu tlak lo khopin adel chena sa a chalbora chuan liam a omboka wangin alu lampo engtine motak chuan a so tel ti hairual ani lo thisena hlo hnem na samai le ngal adel tira ring taka atre thot bak chu biak theilovin a om zui wanga chuti lai chuan adel tu thing chu lakson tumin kalo beivengar ngara thing tuai khong deuh te sa ta kan kar ta ka chuan ka kar son theida ram puvuan chu mun zol deuh laya mudrem tirin athi sen chuak na salutuk te chu ka puan ken chuan ka tuam noka amu chu ati in tongpo atong hlei thei to lo chutia ka buai puilai chuan vai deuh ruwa yaron harin akele angal vel te chu na ati thuaron soya amu chu ati in tongpo atong hlei thei lo chutia enkol na tha dong lova a omreng chuan anun na atan po a hlau om hle ti chu hrechiang viau ma ila kan pahni chawakal kan ni awangin le kan che vela lovat ve an ombok si lo wangin engkia hanti turnge ka hre thiam mai lo ka thom hrepa an omtak mialin ti in min tran puiru to sual kan to ke ti in ka au vaka puvuana la a chaw tuala a kha tokin ka ko har de ureng darkar khat don aliam le hnu chuan kan au thom hria in kan veng pa puchong liana le pachhana te han local hlawa lo turam an en hi aloni puchong liana chuan hei a hliam na ve phian mai si a kan in zone ho theyang emo chu kan zone theidon lova kan hria chuan zual ko han tlan wata kholama midang han pun maya wangai om ve engtin nge niang a hanti a pachhana chuan a hliam na sa si a dimangai viau boxi a kan pathum chawa kan zon zongin du angin kan zon zo lo mayang ti te po a hlau om zokin ka hria chu wangin lo om pui ula ka han zual ko wanga karon let le thuayang khuwa po lalu tukani to hleine mole a train ti ve mayem ati chuan puchong liana po in tha ati thuwa soya ti chuan pachhana chu akal zui ta ngal puvuana chu a chaw hle na in kan biak har reng lo chuan amut thil hlen mai kan hlau si a hliam na tak chuan a khuwa ati sikna sa hle ani ti hriat takin apang asavur mai boka a room tri areng mai puchong liana chuan tlangwal rual ho ron thlen hun chu a ngak thlel hle ti sana a en sek dana ka hre thiama
chu tiang hun hreom tak tong tu ni chu alung chiat thlak tak zetani dar kar khatle achan ve vel aliam hnu chuan thom kan hreta a lungai na ruama be seina chete kan nei ve te chem al tura phurna min petu thomani tlangwal rual ho chu an ron rita sap sapa khuwa tangin a zon na tur hlang an chiam sa awangin an ron thlen vele hlanga chuan kan handa rema kan zon ho zui ta ni kalkong hi chho hlang ani awangin a ha thlak hle le ngal so taka kalpop pop thei ani lo khuwa kan thlen ma deu kilometer ni vel ala omang ti chuan puwana chu a pe lo tamaya a nuka cha phei chuan ka hreom ti na azuala to sual to palwang liu liu mani se ka na tho pui ka kalpui ani awangin nuam ka ti chuang lo ka chung ri la chuan min no up upa a chung te mel mu po chu ka hre ngoi ngoi pumpel thei ni si lo chu an in kan han thlenga anu pui fanau te taproi roi thom te chu kamu mangmai ni se ka ti tak zeta hetianga hun hreom hi tong le to lovila ka ti tak zet midang po in tong velo se ka ti tak zet bok puwana kan vuiliam nu atang hian ani thilmak le rap thak tak kan nuna ka ton tak thin ni hemizan kan huan mongami ka mu hi aron in lar voi khatna ani a hemi hnu phei chuan aron langjingin thom hriat tura om ta fo atira chuan hlaute chiam lo ma ila minti buaina satak e ma wangte ka taksa nge manga minti buai tak fo wangin buai lova hlau theipo ani lo wai me hun azova azan top ber kha karil ru a hreom e ma wangin ka kal ta lo kha ani a ma se hannan lo reng chuka in thlasung boxi chun lama po namu mal kala thokle mi alova kan lova mek po chu mak le dai karil ruk rum kamalwani chuan puwana che chual na lai vel te chu ka hmuni tinanga karil ruwa tharin hreom ka ti mai don ni a hriat na ka nei zanria ei kham chuan ka chung te hnena zan in chu puwana te in lama ka valeng phei lo konge thalai chu an om vak to lowanga ma se ni zan ka lang ta box si lo nen ka in thlasung e mai ti in puwana te in lam chu ka pan zui ngal veng khata om ma ni ila kan in hnai lutuk lo nen kal chung po arei ve phian zel khopui te angin kholai dung po a eng ve ut lova bathara eng kan chit ve te la mi te tan kan uya moti mai turin athim thiapa kholai dung po athim deuh khup thla en lai ni lo phei sel chuan kalangai na om lo khopin athim le ang chu veng lai ka thlen phei chuan ka hnunga min zui tu om tlat thian ka hria a an ma ni chu ka mu thei mi alo na in ka thin lung chuan pahni ni in ka hria pakhat zok chu puwana thani nge tura ngain pakhat zok ero tunge ti ka suang tu athiam lo an ron kalrik dana po mi pakhat pen ri ani lo ti chiang takin a hriat bok ka hoilet po a ka mu tak si lo wangin ngai thalo tak chung chuan malam panin ka kal zela ka kor ngonga ron thamin nunglama min phi thut mayale keila en ring si lo chu leichara chuan ka jang thal hual mai vanei thak takin ka tukhum ka so na lo hlau tunge min pot ti pa in ka tho chuak le wata kabul vela chuan tu ma an om si lo puwal luai te in ka kalpel chi ati ka hrenghala ma se ka thom an no hre pha aniang chu an nu pa aron tlan chuakin zaipui nangelo enge om zia khatai aw tak chiam in ti boi de vem ni an ron ti luama keila chuan helaya hian tu emo in min phi thuta ka in ring man si lova ka tlu chiang lu tuk ringot ma se khoilam nge apan po ka hre man lo ka ti a puwal luaya chuan an in sir vel le kongpui bul mai te chu a si det ken chuan a chhun kwal thuak ma se tu ma a mulo chuti lai chuan kan hnung lama thum deuh taka phun bul thom ka hriata wangin ka hoilet wata ka thilwa mu chuan min ti phuna sakher mai kongpui chak ko pangchung thim lai dewa chuan mi pakhat hi puan dum veka in khuin alo ding renga athim lampan chuan atol hatial tial ti ka mu thei bok trong na chang po hrelo chuan ka en renga chutia ka en ngai reng ka en ta ka chuan puwal luai nu pui pirengi chuan zaya hei engei en renga
mui nei em ni ti in min ron soi dat data ka har chuak deuh zokin ka hria nureng I hmu ve lo mi puan duma in khu kha ka ti chuan khoilama mo I hmu sual mai mai aniang ati a ka hmu chiang hle si alo hmu ve mi alo chu makti lo rual ani lo puwal luai ron let le chuan zaipui I thian te emo nangma ngam tlak deuh tu ten an fiam mai che aniang kha khonge kali tum reng ati chuan puwon ate ina kal ka tum thu in ka chang wat anni nen po chuan rei om lovin kan in thlen le ta a karil ru anuam lovin zan thim chu ka tri deuh tlat to le ngal ma se puwon ate ina leng lova han hole ngot chu thil ti chi ber ni in ka hre box si lo ril ru nuam zan lo chung chuan ka kal zela puwon ate in hi kongpui kam ni lo kongpui atanga pen thak deuh ngai ani a kongpui atanga kan pen chi a chuan fal deuh takin an ma ni chu han om kongpui atanga pen hnuwa an in konga chuan midang om an om ve lo chu wangin an kongpo chu azimina thawak lo le ngala fur lai phei chuan anal hle thina ni puwon ate in kongzo chuan ka chuk thla zela an in eng chu ral khat dewa tang chuan ka hmu thei reng to chutia ka pan thlak lai chuan ka hmazon pen sompo atling lovang ti chuan ka hma a mi pakhat hi aron ding le ta thut maya ka phuna sa hle mai tungei ni ka ti thota min chang lo chuan kun tlat chungin a ding renga ka ngai zel don nge ka tlan chiat san don ti vel ka ngai tu chung chuan ka hnung lama tang chuan thi thoni om tak hian min ron chem tawak ka hoile te vat na chu engma ka hmule chuang lo malam ka en le chuan ka mi hmu la chu alo bo man le dai boxi law le tiru tak chung chuan ka pen hret muang changin ka sir ton mel zak pa chuan ka kal ve bek chuti lai chuan ka tukhum sam chu khoitu an om le tatlata chu vele man mo takin ka malam kong chuka chuan ka tlan tawak puwon ate in ka thlen don hnai chuan lau mel dewa om chu ka du le chi a si lova ka thlen thlak ma in ka in siam rem le te phota lau le ril ru nuam lo tak chungin an ina chuan ka zuk lut ve taroi nu le pa le pitar putar te chu han lo ti khom lai mai kil khata chuan thalai lam deuh an lo bor ve dewa chu lam chu ka pan ngal wat chulai hmuna ka om chung zong chuan ril ru nuamin ka om thei lova ho wata ma ni ina hadam taka om veng ka chak ber mai mi trin rual chuan ka trin ve le ta a kan in ka thlen chuan ka thoveng hokin ka hria ka thlen vele mutura in siam zuin khuma ka muzal ngala khuwa ala vot deuh bok nen rizai sin thua in ka in khu hlun le ngal kamu hil don trep ti chuan ka thin zon chu aron na thuta ana ka tilutuk chu ka vial ngol mai ka thin zon chu dom ka tuma ka kutla chu ka du angin ka ti che thei ta reng lo le ngal in le ka tumla in ka taksa chu englai ma in ka ti che thei ta si lo ka zeng chu ani deuh berto chutia rei tak ka om hnu chuan ka du dan ni mi alovin ka taksa chu a che vaka a chang chuan ka om zon chu a in sep kang lopa khuma tang chuan ka tho hluai ka taksa chu ka thunun theimi alo chu mak takani karil ru a har fim veka ka om dan chu mai mi ziale mo angani lo chutia ka thu po chu keima thu in che tumna sa ve viau ma ila ka che son thei reng lo mai che hlei thei lova ka thu chu ka hnung lama engemaw hian min phi lopa chiang em hian tukhum vodotin khuma chuan ka let thuaya ka lu hai ngal rum mak deuh main chutia khuma min po thuai nu chuan ka che vele theita ma se ka taksa chu khosik sang tak kan veya kan ru chuk tu ale tha te akhama aza chuai ang mai hian a oma khuma chuan ka viala thopo ka tho pe lo ka thlan tuin min bual hu hluama ka om dan chu a hre om tak zet chutia ka om chau po chu a hre om to na ka lain ka chip lama chuan thil zumin a thai kual ni mai hian ka hria a thip kual zoka
han ban vakin kalu te chu tuai kual vak maila engma ka khoi fu thei si lo kalu la chu ana achol pha chuang bok si lova achangin ka thowa ka kalkual vela kamule a ka omdan chu a hre om tak zetani ka thom hriain kanu chu aron thove a ka omdan te min ron zotin kanom samlo deuh thu in ka lo chang mai na chok na min ngai tu sak ngala ma se eipo eitalo chuan ka lukham hnuaya ka da taringot kanu ron lan hu hian ka taksa zate ka ru chuk tua khamle ka lu thip zok te chu are chom ve ngala damdoi po eita chuang lo chuan pa ngai takin kamu hil vele theita mi in loan wat zo deuh thuak to hloma kan tlai lu tuk chuan akang thalowang ti ka hlausi lowa zo wat chu karil ruwa a om lian hle a chuti rual chuan puwona nen kan sul hnu chu zuk chui le ka hre hle thung lo theilo wakati nge yero alangai don si kama ani ngot lo chuan han mangotila ram tha han pom tur dang ka hre mai ri si lova ma taka thovin ka hriam ho kan tuai hriam hasa a tuk thuan ei kham chuan kan lowa chhun zom turin ka liam vele ta ani na katana thing mun lai deuh kan beitran chu kan pia lok ka mu phak si lova hian thing sat thom ka hrele thina kan chevel nai waya lo wat ve an om ka hre si lo thing sat thom ka hriat na la a hnai hle mai bok si enge mo chak tur an la aniang tingot donila helai ram aya hnai chak lak na tur ala tam sia ti te in ka ngai tu a puwona thla hian min la zui zel ni in ka ngai han biak tur ombok si lo chu thil ka ngai tu kwal na sa hle mai thil thalo tak te po ka ngai tu na sa hle ani na ka erdeo wangin ka hot lai hle a kan khokot chuwa ka thlen don chuan khuwa athim deuh ruai to kholu ma deuh hian sipai kem hlui in hlui to tak ladin na ha oma chumi zon ka thlen chuan kong puya tanga chhaklam ka hoi chho chu kong ka bulami pakhat puandum veka in khu hi ka han mule tamai khoilam nge a hoi ka hre theilo ka ipte puya tangin ka chem ka phora ka tlan chowa ama en reng chunga tlan thei ni miau heklo ka hoi son jok chungin alo bole man dai mai khuwa atlai to bok nen reipo omlovin ka ho zui ngal zanri ei khama po ka chaw bok nen leng chuak lovin ma taka ka mu a zanlaya ka tuk ver ri kau chuan min ti har chiang hle mai parda ka zar phui ve ka wangin ka wa en chiang thuaya tuk ver parda ke wa huan lam ka zuk en chuan ahma akan palban phoi tu bok kha ka mule a ati dan ngai bokin kan palban bok kha phoi le ta ngau mai chuak du to lovin tuk ver tang chuan ka en renga thla eng ruai nuaya chuan a hmel chu aron hoi bok si lo wangin ka mu chiang theilo huan kil beraban a phoi zo chu aron hoi chhota ni tin ka mu thin puwana hmel chu ral khata po ka hailo na sa hle mai kan vui liam tak puwana nge chuan kan huan mong lam kila dingin min ron mel vunga lau namak takin min ron manin ka multhi ading sunga ka khuwa aron sik chhun zom chu ani der boxi ka ru chuk tuale ka tak sakham lu tu ka wangin chet po ka che hlei theilova khuma chuan khur hlokin kamukom tareng ringot zana rei tula muthil chu soilo ka har tul jok ni main ka hria ka room tukver pon lam maya te chuan puwana ka boy som laya a room ti a thomte vai ruaya atong thom te chu ka hrele thina makdeu chu ka beng ka hu phui vek po in ka hrezel tho atha chuan min la chen chil rengani ti ka hre thiama min kian san to se ka ti tak zet mihring fin na le rem hriat na ten top china neya kan thiam na le theina manga engma kan ti theilo china chuan pathian hena bok kan tlulut thin ang bok hian keipo ka omdan hre om takte mut mu po tu tha theilo le na hre om tak ka tor thin te chu thleng to lovin tuar to lovila ti hle ma ila ti thei ka nei si lo ka ti thei om chhun ni aka hriat tak chu engkim ti thei pathian hena tluk lu ani awangin ril ru zong in ka tong traya trong trai na chang tu le engkim ti thei pathian ani zia ron lan tirin
ka tong trai zo atanga rei vak lova ka na zong zonga re a ka veng hok ni ma in ka hria chuta chin chu puvuana thla po in min zui ta lo thla kan tingot na a ram huai jok po ani mai theye ril ruwa athar chang chu ala om fowa keima wanga nun na chana ni ti ero ka suang tu achang chuan kana thar le thin kan du dan vekin thila thleng thei si lova kadam chungin karil ru hre omna ero chuan min kian san to rovang